AMA Official channel atangin chibai vek ule, subscribe button kha min lo theihnghilh sak lo ula, tin like te comment te in lakah kan beisei a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia. Pasal tha Hrangkunga bung 13 na ziaktu RT Hauzel a chhiartu Adriela pa Punte Hrangkunga te pahnihin Vana tein an zuk thlen leh chuan Denga leh Vana chhungte chuan enge thil awmzia engtin nge an lo ti che u tiin an lo bial nghal thuai a. Chutah Vana zawk chuan engtin ti hran lo ve. Keini michhe tan chuan mite tanpui pawh hi tih chi a ni hauh lo mai. Ti leh ngai tawh lo tura min to tiin keini michhia ten Laltleh mi tha te zah thiam turin min lo hrilh a ni ber mai tiin thukhuh deuh hlek chuan a han sawi a. Ni e, keini pawh kan thiam lo lawm, kan thil tih tur kha Lalbeng kan lo thlen hmasa lo va, kan thiam lo a ni. Salam chawi turin min ti nih tak kha a han tih chuan Vana nu chu a thu hnawk mai. Awi ka rei tai te, khawi ami nge keini tehlul hian kan chawi tak ang a ti vawng vawng ta mai. Denga chuan, Chu, kei hi min sawisel tel ve lo em ni? tiin Hrangkunga chu a han thlek deuh hah mai a. Hrangkunga chuan, Nia mawle, nang zawng Lal upa fapa i ni miau alawm. Daikil kar mite nen chuan hrut rual chi kan ni hleinem. Tin Lalpa khan keini pawhin nang hi kawm tawh lo turin thu min pe nghal bawk a nih chu a han tih chuan Denga chu a meng tur kher mai. Ka thian kawm tur nen lam rorel sak ka ngai lovang. Chutiang khawpa Lal thu nei lo a lo ni maw tiin a hapui a thial rap rap mai. Mahse Hrangkunga chuan Denga inngaihtuah chiang deuh teh a dikna chen a awm a nia. Dinhmun inthlau lutuk chu nupui pasala pawh an duh thin lo kha. Keini pawh hi tun dinhmunah pawh hrut rual theih kan ni lo alawm. I pa Lalupa a ni miau si a, a han tih chuan Denga chuan Lalupa ni hi enge a ropuina? Tha taka khua leh tuite tana roreltu an nih chuan a thain a ropui e. Mahse, thuneihna duhhawi zawng zawnga lek tur chuan upa za tlak leh ropuiah ka ngai ve thei hauh lo. Chu ai chuan i pa saw a ropuiin ka ngaisang fe zawk. Ka pa a lo tawng ve em a han tih chuan Vana chuan tawng lo ve, a ngawi thei khawp mai tiin a lo chhang thuai a. An chanchin chu zep theih ni ta hek lo le. Hrangkunga pawh chuan a pa hnenah chuan a thlen lo thei ta lo va. Tukṭhuan bar lai chuan an chanchin, nizana lal leh upa ten an koh chanchin te chu a sawi ta vek mai. A pa pawh chu a ngawi rauh rauh tawh mai. Rei fe hnuah chuan rawn ṭawng chhuakin, Awle, kan thiam lo nih chu, engpawh nise salam chawi tur kan neih mai lo vangin ngaihtuah erawh a ngai dawn nih chu, keimah ka han leng ang a. Min nghah theih dawn chuan Vana nen hian khawchhak lamah in han ngaihtuah a ngai ang. Mahse min nghah theih loh chuan i silai hi kan pek mai a ngai dawn ni chu. Chu chuan Vana nen a hum thei hram ang cheu a han tih chuan Hrangkunga chu a meng sen ram ta mai. A puiin an ro neih hlut ber a tuppa duat ngawih ngawih tan a lo pek ve a ni a. A roh rilruk tehlul nen chutia Lalpa pek mai atan chuan a ui ta kher mai. Mahse a pa thu chu hnial chi ah a dah hauh si lo, a rum ngal ngal reng mai ni. Chumi ni chuan an tha a za lo kher hlawm mai. Denga chuan chutiang teh hrepa a thiante an awm chu a lainat kher mai a, tih theih dang erawh a nei bik lo. Ti teh u, i ram vak teh ang u a han tih chuan an ni pawh chuan khawchhunga awm ai chuan an lo duh zawk ve bawk nen. Ram lamah chuan an inzui chhuak tlang ta hnak hnak hlawm a. Lalfanu khan a pa ten Hrangkunga te an ko tih a hriat khan an khumpuiah a lo tawmin an thu hlehla hriat ngei tum chuan bang a beng dawh meuh chuan a lo tawm khar mai a. Tin, Hrangkunga hmel kha hmuh nawn leh a chak ngawih ngawih a, mahse hmuhna hun a awm thei si lo. Chu hunah chuan pelh a tum lo hle a ni. Bang awng atang chuan a mit leh beng a dawh deuh reng a, Hrangkung hmeltha em em mai leh pumrua hrawl hrak mai, pian nalh em em mai chuan a hip ngawih ngawih a ni ber mai. Han kuah bawrh bawrh a chak a, mahse chu chu thil thleng thei ni pawhin a lang ta hauh lo mai. Mahse he tlangval hi a pa leh a nuṭa ten an huatna hi lak bo sak ngei duhin a tum tur a ni tih chu a ngaihtuahna ah chuan a ri tluk tluk tawh mai a ni. Hrangkunga chuan a silai chu a pu vah mai a, kawr te dung zawh chuan a han hawi vang vang mai. A va han hmeh teh lul em! Upa ten an lo sawi thin, hetia pasal tha lui dunga silai nena a han per kai thauh thauh mai hian Lasi nula mit an la thei em em mai a. Lasi te pawh hian zawl ngei tumin an zui an zui thin a ni tih te chu Hrangkunga han hmuh meuh chuan thil ni awm hliah hliah a ni. Chutia rei fe mai kawr dungte zawh a an kal hnu chuan kawr kam hnawng laia sazuk nu la thar tak mai luite a kal kaina lai chu an hmu fuh ta hlauh mai a. Chu sazuk hnu chu uluk tak chuan a han bih zui a, an then thlak hma lawka a kaina a nih hmel viau mai. Tichuan a hnu an hmuh chu an bih zui ta zel a. Hrangkunga chuan tikhan muangchang deuh khan Fimkhur tak leh thawm chhuah ho lo khan lo kal zel ula, ka lo va hma deuh ange a han tih chuan Vana leh Denga chuan ni e, hnu kha i hlo ange aw, fimkhur la an lo ti ve thuai a. Hrangkunga chu a liam nghal thuai mai, an um ve nghal chat bawk a. Mahse chutiang hmanhmawh a ngaihna ah chuan han um phak rual a ni lo. Rei lo te ah chuan a mawng phe pawh an hmu ta hauh lo mai. Denga chuan he pa han bak em em zia hi chu aw. Hetiang ramhnuaia kal harsa takah pawh hian a thlun chhuak par par hian a kal thei zel mai zawng a nih hi a han tih chuan Vana pawh chu a lo khi ve tui a. Tichuan sazuk hnu pawh ni lovin Hrangkunga hnu chu an chhui ve ta char char zawk a. Theihtawpa chaka an kal chung pawh chuan Hrangkunga chu an thlau hle mai. A hmanhmawh avang chauha kalsan a ni reng a, chutiang taka chak chuan kal lo se zawng an hnuchhui hi an um phak dawnin an hre lo a ni. An piah fe mual hnih piah lam ni awm takah chuan silai a puak ta dur mai a. Vana chuan chu Hrangkunga ni chiah mai a han tih chuan Denga pawh chuan a nih ngei dawn chu a lo ti ve nghal thuai bawk a, a kap ṭhelh hauh lo ang titeh hmanhmawh deuh tih ang han tih chuan hmanhmawh tak chuan thawm dimna chang pawh hre hauh lo chuan an lim ve phei ve ta buan buan a. Mual khat an liam ve leh chuan an piah mual atang chuan Hrangkunga aw ngei mai chuan Sazuk hla do a rawn cham ta vang vang mai reng a, an phurin an hlim ngei mai. Chu lam pan chuan an phe ta dawr dawr a. Reilo te ah chuan an va pawh ta nge nge a, Hrangkunga chu zuk chal lian em em mai, ki zar mawi em em in bulah chuan a lo ding vang mai. An han en chian chuan hetiang em em a zuk chal ki hreu nalh hi a awm thei dawn em ni tih tur khawp a nalh chu a lo ni a. A taksa te chu a lian em em mai a, a paw hrawk mai a ni. Hrangkunga chuan engtin nge kan tih ang tiin a thiante chu han rawn a. Denga chuan a lian ropui mai si a, keini pathum tan chuan han tih ngaihna tak pawh a awm lo ve. Khuaah mi han pun mai chu thain ka hria a han tih chuan mi pun tur chuan kal mai ni se tih chu an rel ta a. Khua pawh a la hma hle a, khua atangin a hla lem lo bawk nen. Hetianga hnaiah zuk chal meuh a rawn tla chu mak pawh an ti hle zawk a ni. Hrangkunga chuan tikhan lo awm ula, changel hnah te lahin in theih ang angin lo phawk thla ula, mi ka han pun ange a han tih chuan Vana chuan ni lah lo ve a, a kah mah i tum tawh a, keimah ka han kal zawk ange. Denga nen khan lo chan teuh khai a thiam pawh in thiam zawk a ngei a han tih chuan Hrangkunga pawh chuan a hnial duh ta bik lo va, Vana chu a kal ta nghal vang vang mai. Denga nen chuan changel hna chu laiin a bawp te chu an phawk thla a, an theih ang ang chuan an lo hlep thla zel a. Khua mite an lo thlen hma chuan phurh mai thei tur chuan an lo peih hman reng tawh mai. An sawi ho tawh angin michhe daikil kha ramite hlir mai chu Mi 20 ngawt mai a han pun a, an ni lah an phur na ngian e. Tichuan zuk chal sa phur tur chuan an liam ta sung sung hlawm a. Mipa awm lo nah te chuan hmeichhia nula te an lo chhuak ve bawk a. A hmun leh hma hre sa vana chuan hma a hruai a, rei iak lovah chuan an thleng ta mai reng a. Zuk chal sa meuh chu a lo tam na ngian reng a. Chutiang zat tan pawh chuan el eva phurh tham a lo ni reng mai a. An ri thaw hle mai kawtchhuah chuan vawi khat mah a la tih ngai loh angin zuk chal hla do ngei mai chu a han cham ta vang vang mai chu. Lal leh upa ho pawh chuan chu rawl chu tu rawl nge tih an lo hre bawk nen an hawi he haw mai. Chutah tlangau pa chu tunge zuk chal kap tih hre tur chuan an tir chhuak ta ngawt mai a. Hrang kunga te inah chuan an han innghat liam liam a, chhuat pui dungah chuan an han chan ta mur mur mai chu hmuhnawm tak a ni. A ki hreu mawi em em mai chu luhka ah chuan an hung vung mai. Naupang leh patling tan pawh hmuh ninawm loh tak tur a ni, an bial luih luih reng mai a ni. Sa an chan zawh chuan a phurtute chanpual chu an han sem fel a, lal sachhiah pawh an dah thahnem bawk a niang. Hrangkunga pa chuan sachhiah chu fawngah chawiin lalin lam chu a panpui leh ta nghe nghe a. Sa phurtute an haw rem hnu chuan Hrangkunga nu chuan an mi chhiatpui sa phur ve thei lote chu sa hrang a hleh kual leh ta vek a. Hrangkunga zar zo an tam ngial mai reng a. Englai mah ramsa an inchhung a lawi ngai hauh lo ten zuk chal sa meuh an han nei ta chu an lawm ngei mai. Sawi ngaihna awm lo khawpin naupangte phei chu an hlim a ni. Hrangkunga hming chuan khua a deng chhuak hneh hle a. Tlangaupa pawh khan khua an lo luh tir khan a lo hre tawh a. Lal leh upa ho hnenah pawh a lo thlen fel der tawh a ni. Chutia Hrangkunga chanchin an lo sawi mek lai chuan Pu Hmarluta chuan lawi luh a rawn dil ve mek bawk a. Lalnu chuan lo chhawnin Lal sachhiah an rawn hung hnuk mai chu an thlir far mai. Hreh zet chuan Lalpa chuan a zuk chal kha chu a chal viau maw a lo ti ve chur chuar a. Pu Hmar lut chuan ka hmuh tuah chuan a chal ber awm e. Khatianga zuk chal ki mawi kha Ka la hmu ngai miah lo a han tih chuan Lalpa mitmeng pawh a danglam chiang hle mai. A that chu zaninah ka in rawn lawipui teh se, ka lo en ve nge a han tih chuan Pu Hmar Luta chuan mak ti takin ban chalh chuan aw le Lalpa tiin a haw ve leh ta nghal a. Zanriah bar lai chuan Pu Hmar Luta chuan Taite, kan Lalpa chuan i zuk chal lu chu a hmu ve duh a nih chu mawle. Zaninah rawn lawipui teh se tih cheu chu a han tih chuan Hrangkunga chaw bar lai chu a chawl chiang kher mai. A pa en vang vang chuan chuti maw? A va mak bawk ve mawle. Ka lo hriat ve dan chuan Lalpa meuh pawh ni se mi inah salu lawmin a kal ve thin an ti si a. Keini chuan kan pan ngai zawk dawn ni maw a han tih chuan a pa chuan a nih hmel riau mai a. A lo ti tawi tuk a, Hrangkunga chawi lai pawh chu a kham nghal thuai mai. A thiante chu a sawm ta thuai a, anmahni tawkah mak an tihzia te pawh an sawi tlang ve nasa kher mai. Denga erawh chuan Hrangkunga te hrilh hma khan a lo hre hman tawh a, a pa khan a lo hrilh tawh vang a ni. Tichuan Hrangkunga zuk chal kah lu chu Zawlbuk lawi hun velah chuan Lal in lam pan chuan an zawn chho ta a. Lal in lawi luh an dil hnu chuan Lalnu chuan lo chhawnin an pathum chuan zuk chal lu ropui tak mai chu an luhpui ta nghal a. Lalpa tap chhak a, meilum hnung pawh ka lo thu hma chuan an han nghat ta ngat a. Lalpa leh upa ho chuan chu zuk chal lu an han hmu meuh zawng, an hmel chu hmuhnawm tak a ni. Chutiang reng renga zuk chal lu ropui chu tuman an lo la hmu ngai hauh lo a. Mawi an tiin ropui an ti ngei mai. Sawi viau ngaihna pawh an hre lo zawk hial a ni. Lalpa pawh chu a inngaihtuah ngun hle a nih hmel. A ngawi run run reng mai a ni. Chutah rawn hawi chhuakin Hrangkunga chu a rawn melh run run a. Khawilai ramah maw he zuk chal hi i ka a a han ti vung nghut a. Hrangkunga chuan Ngalim lui piah hriang zo ngaw a khan a han ti chuan Lalpa chuan a va mak bawk ve. Khulai lawkah khuan a lo kal a maw? A va mak ve, a ti deuh reng mai. Chutiang taka chal chu luipui kam velah lo chuan Zotlang sangah chuan a kal a ring ngai lo va. Mahse a nih loh zia an hmu chiang bawk si. Upa ho chuan mak an tih zia te chu an sawi mawlh mawlh hlawm mai. Chutah Lalpa chuan, Hrangkung, he i zuk chal lu hi ka banglai mawitu tan ka duh riau mai. Hei hi i phal chuan In salam chawi tur kha ka ngaidam ang cheu a han tih chuan Hrangkunga chu a ngawi deuh vang vang mai. Lalpa lah chuan a melh kiau reng mai leh nghal a. Muangfan reng hian. Nang kan Lalpa meuhin i duh tlat si chuan kan ui ngam nang a rawn ti chhuak ta nge nge a. Chu veleh Lalpa chuan, Awle, Patlangin thu kan sut ngai lo ve. Khawnge Darkungi kha han tih chuan Lalfanu chu khumpui lam atang chuan a lo chhuak thuai a. Kha, kha mite kha ka salu lawm nan zu fang kha han hlui tawh khai. Keini pawh tlangau pa, ka zu bel thum ber kha min rawn hlui teh khai a han tih chuan Tlangau pawh pa pawh chu a vir nghal vut vut mai. Hrangkunga te pathum pawh chu an chhuak ngam mai bik lo nen pathlang lamah chuan Zufang Lalfanuin a rawn chhawp chu an kil ve laih a. Sawi tur an haihchhamin sawi tur hre mah se han sawi ngamna chi a ni lo bawk nen an inmit mei ralh ralh reng hlawm mai. An Lalfanu erawh an chungah chuan a ngildei hmel hle mai a. Zufang te chu an duh tawkin a hawp tir a, Hrangkunga bik phei chu a melh ngun ngang mai. Chutah Hranga, I va vang thei ve, hmuh tur reng reng i awm ngai hauh lova han tih chuan Hrangkunga chu kimki deuh tak chuan Lalfanu lam chu hawiin, A ni khawp mai, in veng lamah hian ka kal ngai vak lova. Tiin a lo chhang tha ve mai bawk a, Lalfanu chuan ngaihno bei em em a melh pah chuan, Engati nge helamah i lo kal ngai lo? a han tih chuan, Nia, tih tur em em a awm lem lo te pawh a nia nge. Hna hi a tul thei em a, han len lamna hun a vang a nih hi mawle tiin a lo chhang tha ve mai bawk a. Chutih lai chuan lal leh upa te salu lawm pawh an lo birh ngun deuh a niang, an lu luh an lu ruah a ring tha tawh viau mai. Mahse Hrangkunga te chanchin leh a kaihhnawih lam reng reng an sawi lo. Rei mawi tawk tak an awm hnu chuan Hrangkunga chuan, Lalfanu, eng pawh ni se kan zuk ṭin ve tawh nge? Min duhsakna kan lawm a kal kim e a han tih chuan Lalfanu chuan a la hma emai, inleng ve rih te pawh niang chu a han tih chuan Hrangkunga chuan ni lo ve a, hei kan leng rei tawh viau e, i pa te thupui vaina te pawh kan dal palh thei e, kan puarin kan tlai tak zet a ni. Lalfanu hmeltha zupui zawng a thlum na reuh e tiin an tho ta sang sang hlawm a. Lalpa leh upa ho chuan an ngaihsak lem lo bawk nen. Lalfanu chuan luhka thleng rawn thlahin Hrangkung a banah chuan sumhmun thim lai chuan rawn vuanin hmuh turin vang thei si. Nak zanah denga tenah lo awm ula a rawn ti ru ta sep mai a. Hrangkunga chuan zak chung chung chuan A chi dawn a mi? Mi ti reuh reuh hian min hria nge han tih chuan Lalfanu chuan tuman an hret chuang nang tiin lo awm ngei ang che aw tiin an inmang tha ta a. Vana te in lam pan nghal mai lo chuan Hrangkunga te in lam chu an pan leh phawt a. Denga chuan Lalfanu chuan engmaw a hrilh che a han tih chuan Hrangkunga chuan engmah min hrilh lo ve A lo ti ve mai bawk a, mahse an inbiakna kha an lo hre thawi bawk nen, fiamthu nen an chawhpawlh chuan an han dawp fiam vel a, Hrangkunga pawh chuan, Ni e tak takah chuan nak zan chu Denga te inah lo awm ula ti nih chu a ti ve mai a, a thiante chuan an hre chak em em a, hrilh chu tum tho mahse han tih khawtlai vel a tum sa ve reng bawk a ni. An ni thian zaho chu chu thu an hria chu an hlim dar dar hle mai. A bik takin Vana chu a hlim leh zual a. Engtin nge Salam chu an ni chhungkua ve mai chuan an ngaihtuah ang tih kha an chhungkaw buaina pawh a ni reng a ni. Mahse an thianpa zarah chawi ngai lovin an awm thei ta chu hlim tak a ni. A pheikhai te chu a zang vah tawh mai. Hrangkunga te in an luh chuan an salu an rawn hawn lo tih chu a pa chuan a hre nghal mai a. Chutah denga an hmuipui pu ber chuan thil awm dan chu a chin chhuak chuan Pu Hmarluta chu a hrilh ta kel mai a. Pu Hmarluta pawh chuan mak a tiin mahse an lei chhe chawi tur aiah a pawm sak chu a leh a let ding chuan a lawm ve viau tho mai. Chutiang salu mawi leh danglam em em mai chu Pasal tha tana hlutzia pawh an hria. Mahse an lalpa chuan a duh miau si chuan a thlawn pawhin a chhuhsak hial lo chu van nei an intiin tichuan vana te in lamah chuan an liam phei ve leh ta hlawm a. A tuk zanah chuan hreh rilru viau mahse Lalfanuin lo awm hram ro a tih tlat avang chuan khawi dang mah leng lo chuan Denga tenah chuan an tawm thap hlawm a, Zawlbuk kai an reh tawh vel e tihah chuan Lalfanu pawh a rawn a rawn lang ve hlawl mai. Denga nu chuan, E khai, Lalfanu teh hlawl chu eng ngei duh tak teh mial tiin. a lo be chul mai a. Lal fanu chuan zak deuh tak chung chuan, Nia hei, Denga te ho hi kawm lawk ka duh deuh a, chuvang chu nia eng dang duh hran lo ve a han tih chuan, A nih chu mawle, inkawm ro khai tiin a meivil lam chu a ngaihven san tliah ta zawk a. Denga chuan rang taka lo chhawn vatin, Lo kal rawh Lal fanu a han tih chuan, ani chuan, Khati khan min koh zel lo ula, a nuam lo ania tiin Vana chuan i nihna alawm mawle, enge nawm lohna awm tur, engmah awm hleinem a han tih chuan, Lal fanu chuan, Ka hming chu Darthan mawi i ni a, Ka hmingin min ko teh u khai. Lal fanu ka nihna hi ka thil duh lo ber a ni ta hial ve ang a han tih chuan an ni ho pawh chuan an han ngaihtuah chian chuan thil ni ve thei tak pawh ni awm reng a ni. Mahni duhdana awm ve hlei thei lo nen mina zawngin an rim ngam lo bawk nen inleng lah a nei ngai meuh lo va, a khua pawh har ve thin viauin an ring a ni. Denga chuan ti rawh u, leikapui lamah insawn ang u hmiang a han tih takah chuan rang takin an chhuak ta dial hlawm a. Chu zan thla eng ruih mai, boruak vawt var mai hnuaiah chuan anmahni tawkah chuan an hlim ve hle a ni. Leikapui tlang sangah chuan thuin an ke chu hnuai lamah thlak thlain an then lauh lauh a. Khawvawt pawh hre chang mang lo chuan nuam an ti ve hle mai. Lal fanu lah chu a hlimin chutianga a kawm chak tak te nena a han inkawm chu tu dang a ngai lovin a nuna a hlim ber tum a ni hial awm e. Denga chuan, Hranga kei chu mahni ina tawm reng chu nuam pawh ka ti ve lo e. Pi Chhinge te inah khan ka lo zuk leng teh ang tiin kal mai a tum chu Vana chuan ngawi teh. Kei pawh ka lo kal ve dawn tiin a tho ve nghal nalh a. Hrangkung a zam chuan, Chutia in tih bik ten a dik nang, a ngai lo kal bik lovang a tih pawh chuan engah mah ngai lo chuan an kal ta tho mai a. An liam tak hnu chuan Darthanmawi chuan, Hranga, ka hmuh hmasak ber che atang khan ka ngaihlet zawng tak mai i ni a. Mahse hmuh leh che ka tum pawhin ka hmu thei reng reng lo mai che a, Denga te inah pawh hian i lo kal ngai miah lo em ni a han tih chuan Hrangkunga chuan ka kal khat khawp mai tiin a lo chhang tha ve mai a. Darthanmawi chuan Sapui i thah tum te khan ka lo zak em em a, ka nu tapa leh ka chhungte hian an mil lo che tih pawh ka hai bik hauh lo. Mahse ka thinlung hi an hneh thei bik hauh lo sin. Mipa hi ka lo hmu hnem ve viau tawh a, mahse nang ang reng renga ka thinlung dek hi ka la tawng ngai hauh lo sin, mak pawh ka inti hial zawk a ni. Khatia sapui i thah te khan ka pa in a lawmman atan min tawk tar a ni tih pawh ka hre ve tho bawk nen ka lawm em em a, mahse nang pawn i hre vek a, khatiang lam kha sawi a awm zui ta hauh lo te khan an hmuh dan che pawh i hre vek ngei ang. Mahse keimah hian ka duh che a ni. A ti ta tawl mai a, Hrangkunga pawh chu a zak sen ve tan tan thei a ni. Mahse zan thleh eng hnuai mai a nih vang chuan Dari chuan a hmu bik hauh lo a. Chutia tih ngawt lo chuan hmeichhia zawk mah ni se, a mipa zawk chuan an dinhmun nen a chhungten an duh loh zia tur a hriat vek vang chuan engmah a sawi ngai dawn lo tih pawh a hre tlang vek bawk nen. A huaisena zawng zawng chhuahin engkim a hma a lak zel a ngai dawn nei tih pawh a hrethiam. Hrangkunga chuan Lal fanu, Ni e kei pawhin nang anga hmel tha hi ka la hmu hauh lo. Mahse kan dinhmun a inthlau lu lai em a ni. Chu mai bakah i chhungten engtikah mah min duh dawn lo va. Chuvang chuan nang leh kei hi kan lo inhnuh hnawk lo kha a finthlak zawk ang. Ka neih theih loh tur ka lo buaipui chiam kha. Ka tan pawh thil tih mi a ni hauh lo sin. Nang zawng Lal fanu i ni a, khaw dang Lal fapa tha tak tak in khawsak nawm theihna tur an lo la kal dawn a. I ngaihtuah awm hauh lovang. Chuvang chuan kei chu min theihnghilh zawk la, kan dinhmun chhiat zia lah i hre na rawh e. Chuvang chuan tun aia hmuhsitna leh diriamna tawlh ber tur hi chuan min nawr lui lo hram rawh a han tih chuan Dar than mawi chuan ni e, i tawrhna pawh engemaw chen chu ka hre ve alawm. Mahse a zah ve pawh ka hre hauh lo ang tih pawh ka ring. Mahse mahni ṭang hma hai lutukah pawh min ngai ta la, ka dem chuang hauh lo ang che. Ka thinlung hian e, nang chauh hi nia thlan ni a han tih chuan Hrangkunga pawh chuan a khawngaih phak ni hauh lo mahse a khawngaih ve viau mai. Hnial a duh a, mahse Darthanmawi chuan rawn thut hnaihin a pangti lum ther ther chuan a rawn ngheng ta chial mai. Chutah tawng bah deuh nak chuan ka hringnun kawng zawh hi a va han buar chuar bik tak em. Lehlamah i nuṭapa lah chuan min hmelma en hial laiin nang lah chu ka bulah i lo hlim ve chu ni bawk si a. Ka finna hian a daih seng lo zawng a ni e a han tih chuan Lalfanu chuan Hranga min hrethiam la min hnar lut suh aw. Kum khua i bula chen hi ka thil chak ber a ni tiin a ngheng telh telh reng a. Hrangkunga mipa thisen chak tak mai chuan a khawina mai bakah A nawrtu vang ni bawk nen a lo kuah ve ta ngei ngei a. Reife inngai tak leh inthlahlel taka an inkuah hnu chuan Hrangkunga chuan, Dari haw tawh ta mai che, i chhungte ngaih lam lam te pawh a lo tha lo pal ngei a han tih chuan Lalfanu pawh chuan dik a tiin, Ni e, ka va haw ta nge, nang nen zantin inkawm thei ni se ka va han ti tak em. Mahse a rem rih si lo chuvang chuan Deng hnenah thil ka lo sawi thin dawn nia tiin Haw tur chuan zan thla eng ruih mai leh vawt vur mai karah chuan an han inkuah leh vawng vawng hnu chuan Lalfanu chu mahni in lam pan chuan a kal ta a. An thlawh hma tur vah a ngaih leh tawh vang chuan tlai bik nih hlau tak chuan mitin mai chu an phe leh ta sung sung mai. Favang va hi hrui zam chi hian a ngeih vak lo a, mahse buh erawh chuan a ngeih ve viau thung. Chuvang chuan an pawiti vak lo thin a. Chu mai bakah kum thar va hi chapchar awl len a tawi deuh vangin favang vah mai pawh hi an duh deuh tlangpui thin. Hrangkunga te pafa pawh an riak lut ve a, a thiante pahnih pawh anmahni lo turah chuan an riak ve bawk a. Vana te nen chuan an inri a nih vang chuan tumah dang thawk awm ve ta lo chu Pu Hmara chuan engkim buk nen lamah inṭawm an ni bawk nen Hrangkunga hi rawn lawm rawh. Mahni maia bun ai chuan a nuam zawk ang chu a han tih chuan an inlawm ta deuh reng a. Hrangkunga ti lo tur pawh rei vat lovin an zo thuai a. A pain an ri mawi lo ve leh thingkih ngaite a buaipui chhung chuan vana thaba a lo rul ve reng bawk a. Anni thawktu tam lo thlawh hma chu Rei tak pawh an vat lem lo va, an vat zo ta thuai mai. Nuam an tiin buk chawhmeh zawng tein thangkam leh ramva chu an nuam tih zawng a ni bawk nen an bei nasa ngei mai. Sarep a tlar dul reng mai. Bukah hian zau ho zawng zawng an riak khawm a, Hrangkunga leh Vana hian an buk chawhmeh chu an tum sak hneh hle a, nuam an tiin Hrangkunga te bul hnaia an awm ringawt pawh chu Vannei an intihlawm kher mai. Hna hram thawk e ti lo chuan buh changrum leh sa duh tawka ei a ni bawk a, a hma ai maiin an mum nalh zawk hlawm a. An zau ho pawh chu zo har fal awm than lo chuan an zo rual tlang viau mai. Thenkhat han khai chhuah deuh ngai te pawh tumah inphut lovin an indawm chhuak vek a. Rilru thawveng tak chuan an haw ta hlawm a. Khaw lamah chuan nunau leh chhum sia bak chu ram lamah an riak deuh vek avang chuan in lam chu a reh deuh ruih zel mai. Nula ho pawhin inleng an nei ngai meuh lo va, lam hnai nei tlem te mai lo chu lam hla vek an nei vangin in lamah thalai hmel an vang thei hle a ni. Hrangkunga te ho chu a huho chuan khua an rawn haw duah duah mai. Hrangkunga te khan sa an lak nem em avang khan sarep an ngah a. Chungte pawh chu mahniin hawn mai lovin an zavai chuan an sem vek a, an lawm tlang kher hlawm mai. Hemi tum hian Hrangkunga pawhin a silai chu vanah a ken tir deuh fo va, ani pawh chuan sa a kap awl lo ve bawk nen nuam a tiin a thianpa chu thian tha tak meuh a ni zia pawh a hai hauh lo. A thinlung zawng zawngin Hrangkunga chhungril nun that zia te, Thiante laka a thinlung zawng zawng a inpek zia te chu a hre thar leh chiang hle a ni. Hetih lai hian khaw hla tak mai Chawngtlang khaw Lalfapa Rohnuna chuan Khanṭhuam Lalfanu hmel that zia chu tlang kam atangin a lo hre ve a. Rim tur chuan a kawi engemaw zat te hruaiin Khanṭhuam chu an rawn pan mup mup mai. Ni engemaw chen hnuah chuan khua pawh an rawn dai lut tawhin Lal inah chuan an rawn inkawi lut ta rup mai. Lalpa chuan, E khai, khawi lam atanga lo kal chu nge an ning chu aw han tih chuan Lal fapa chuan hmai thal ha chung chuan Chawngtlang khaw Lal fapa ka ni a, hei ka kawi te nen khan thuam Lal fanu. Hmel tha rim turin kan rawn thawk chhuak a nih hi tiin a hawi kual valh valh mai. Lalpa chuan a chhan ve hma chuan, Hei nangni khua hi engzah khua nge in nih tiin thu dang zawhna a zawt zui nghal zat a. An Lalpa leh upa ho pawh chu a tham lo hmel hle mai. Mahse Lalpa chuan, Khaw lian tak phei zawng kan ni law, Zanu fate zawng kan inchhal ve zawng a nih hi a han tih chuan, Rohnuna chuan, A ni maw? Chu khaw lian ve tak zawng i nih chu mawle. Ka indanna tura ka hruai tur zat zek zawng in lo ni reng a nih chu a han ti leh a. Lalpa leh upa ho pawh chuan mak an ti ang reng viau mai. Chutih lai chuan Lalfanu chu thenawma kal chu a lo haw ve chiah bawk a. Rohnuna'n dar than mawi a hmuh meuh chuan hmel tha a tiin a phur kher mai. Lalpa chuan, Chemte! Kha Chawngtlang khaw fapa nih kha. Nangmah rim turin an lo kal a nih awm kha maw? An chhawl a hal tawh awm si a. Zufang kha rawn luih teh khai a han tih chuan Lal fanu pawh chu a che nghal vatin Zufang chu a rawn chhawp a. Chutia Rohnun hama a rawn din lai tak chuan Rohnuna chuan a banah chuan lo man sakin, Titeh, ka bulah hian lo thu chawl ve teh khai. Khaw hla tak atangin nangmah rim tur hian Kan rawn thawk chhuak a, ka bula thut chu i mawhphurhna a ni ve tho alawm tiin a then sung mai a, a palianin a hmel lah chu a bum ro ru hle mai bawk nen, a kawi te lah chu palian tak tak deuh hlir mai an niin an ro thap hmel hle mai hlawm nen. Chutah Lalfanu chuan min thlah vat mai rawh, eng anga hla atanga lo kal pawh ni la, i bula thut hi pat a nihna ka hre hauh lo a lo ti deuh hlar mai. A ro hnuna pawh chuan A rin lo leh beisei lo tawp a, chutia Lalfanin a lo chhang chu mak a tiin a vawnna pawh chu a thlah hial mai. A kut chu tin uaiin, Khatiang khan nang khawte Lalfanu hian min chhang am vei maw? an ti han ti cher chhuai mai a. Chutah Lalpa Mangliana chuan, E khai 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 khai, duk tawk teuh khai, Chute in tih mai ten a dik dawn em niang? Tha te in mawle a han tih chuan Rohnuna pawh chu harh chhuak putin inthiam loh tak chuan a ni tak e. Ka tihpalh a ni, min ngaidam teuh khai. Kan lo kalna a hlat tham deuh vangin kan chavin kan thin a lo ur hma deuh aniang e. Min hrethiam teuh a lo ti ve chul mai. Lalpa chuan, Ni e, hrethiam tuk e a, tlangau pawh eng pawh pawh ni se, kan khualte hi thlen in lo va sem ta la, a tha awm e khai, hei zanriah bawl te pawh a hnaih dawn tawh hi mawle a han tih takah chuan an thlen in turah hruaiin mi 20 rual ngawt mai chu a sem ral ta thuai mai a, Awle, kha zawng kha tun tum atana Pasal tha Hrangkunga bung 13 na kan rawn dah theih te chu a ni leh ta e.